Khaile Geronimo crime kan lo lang le ta ama sain #originals bok ka kan sei lang le lok teang Geronimo YouTube channel kal tlangin mitam takin in lo dorani ti te kanan sia in chunga kan lom hle ani ti chuan lo ve dor chhun zom zelula seitong khan branded thom no liran zuara awari em vek mai ani chuan kan shet bel le tur chu an dor hon hun kha jingda sari tanga zanda retania ni puilai chuan dar ko thlenga in hong thin ani #originals ramlun north Aizol North College opposite SBI ATM booth bul chia khan anome he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thute hi internet atanga la khom anie Rachel Barber-i hi September ni sompani kumsang kan zakwa somriat pathum khan Melbourne Australia alo pianga apa hi Michael Barber niin anu mingchu Elizabeth ani an una wa Rachel hi au pa bernin anau te chu Ashley le Hedrite ania u berni hi atlin viau ni turani Michael te nu pa po hian anau te tan kong engkima enton tlaka anun thu an soi ve hial ani an chung kwa hian thiam thil nei thatak tak fashion designer te naupang inom tleina toy siam thiam te naupang le khabuziak mi te le lemziak thiam te anom nok maya Rachel po hi anau pan lai tang rengin arts lam chuan aril ru alwa ne hle chung zinga chuan lam abikin belay dansi atui pui fal hlea anu Elizabeth poin school bana te hian ain thak sok soka belay lam na kor fuala ha in chunga virtual zek mai thina kan nok le noi zel atia chutiang chuan anau pan lai tang toin lam bak thil dangaril ruaw meu lo anu le pa te poin atuina chu hriat thiam puin kumruk mi le kani lain Melbourne Dance Academy an kaltira lamzirna hmuna chuan a theina tak takaron lang chuak turin hunama mo rei lo hle an zirtir tu nu poin mahun eng tak eizon na tlak thiam na ala nei thuai tur thu anu le pa te chu a hril nge Michael te nu pa poin an fanu tui zong chu ti sak zel an dua an lamzirna school an ti top nuwa po ashan pa in lamzirna hmun dance studio an siam sak hial ani ti chuan lam chuan aril ru zong lua khat ani bera arwal puite ain athiam po athiam na roe tin ahmel apian ten alo zir tel zel bok nen modeling lama som tu po anei chove ta trak maya kum som palian in Women's Fitness magazine pakatin an chanchin bukom modelatan an mang ve nge ani chuti rwal chuan zirna lamero a eng lo then na ani vak big lo hanin the thil ha bagril ruaw me lova atopa phei chuan school ban sana lam lama kal tak dunaril ru alo puta hial mai chen khat chuan lam hi thil ol sam tak vati ve lew thiam thei ngal mai turchia kan ngai mai thea ma se rilru le taksa zong hlana ngai ve ni Teachers Day lo lam ve zak to ho ka chu hre thiamin ti takin in khisuk mai thea ani belai den sar ho phei chu an elpui te an sang toa eizon na tak man tum te tan phei chuan thi le thau pol tak mewa be nga yani chu wang chuan Rachel po hian tlai school bana zir ringot chu adu tok to lova ti chuan school ban sana lam lama in consent chho tak adu thu achung te ashil ve taroi mayani anu le pa te chuan Rachel tuina chu an hriat thiam pui ema anau pan lai atanga alo suang to ni wangin adil na chu ti hlotlin saklo an hre hle chu ti rwal chuan atui zik tluak le si lowanga alaklo ban sanin school kal that le te dunga atlai to siang ti zong te an ngai tua ti chuan atopa thutluk na an siam theita atui na lama kaltir top mai chu fu berin an hreta kumsom panga anin Melbourne lam zirna school chaber Melbourne Dance Factory an lu tirta ani ti chuan Rachel chu lam manga eizong tur chuan ain buat saita atui na berani boka nuam po atihlea thian thar thatak tak charin chung ho zinga chuan fiam thu han rin sak deuh bikang chi po kha atong chho ve tanol mai chupa chu
meni karela nin Rachelinen anin tontir phatachangin kirzain rel to lo niom takani an tuina zawng lo inang boka ti po ain man chho hlea an mathlir po ain milviau ni turani anin thlir hnai tiala atopa pheichuan in hmuchiang theilo khopin an in mel hnai chho ta viau ani tichuan anin koperem chho ta hlea an thiante pheichuan Romeo and Juliet tin an ko fiam thin nge ani Rachel chu nuam ti taksi ha em boxin a suang tuaram thleng tur chuan a thokarim hlea a kar tin hun man dan tlang pipo hetiang hiani zinga thovin ain siama anule pa atuim zokin an tual chung rail service tramway station a an vatha rail mang chuan a thianu teveng a vathlenga a thianu chu vasom koi lea nileng in lam zirna skula chuan huna manga ti chuan bana thiantene nan toy khomuanga abial pa menianen an hanin di veral te po ani mai the ti chuan kongai atang bok chuan holein a chungte chuan tram station a chuan an lo lam le thin ani chu tiang chuan anuam ti dan berin huna mang ti te point seila kan sei swalom love nakin loka professional beladen sar alani zuyanga Rachelina chuan han phun le vui vaina tura wang viau ani a mai ro chu voksa po anak tha chan fulo pal chuan a ho ve der thinang hian tu sing nun ma hi alo sing moi tluan thei bi khau lo kumsanga zakwa somkwa pakwa march ni khat ania tuk dangang thovin Rachel chu zinga thovin school kal turin ain siama michang vong ti taka ahma zana thom no hak tura da chua sa jeans ki kardum le t-shirt pol ha tlero engamo in belin alam phe khok jeshu an ti chu aip te a akhunga tuk chuana ei soka ti chuan apanen tram station lampanin an chuak ta ani Rachel hi lam zirna mun le do sana awm lai ti lova chuan azak zumin adoi ema apa in tram station a thla thlap po hi engdang wang nilovin taxi han lak mai te hi angam ve mi alova ama chawarela chuan po hi theise chuan pumpel adu hlea amai ro chu amun thleng in thla chu arem chan ngang lo wangin anuemo apai mo in tram station a chuan an vathla ta thin ani dar college an vevela amun chuan vathlenga apa chuan tlai daruk le minit som panga aron lam le tur thu shilin Rachel chu akwa Ovin nuam Davini mangdon nia tia du sakna in hlan chungin an pa fa chu anin thla ta ani Michael hian hei bak hi afanwa kwa le to ngai don lo ti in shalok se chuan rei tak achel ngeyang le amai ro chu mishing hian kan mahun kan silo kan shelo tak zet ani tlailam zan re e hun naya in lama pi Elizabeth chuan e ronga bol suwa an fan upa ber lam tura pa bera chuan po dar kar chan velai ani to amai ro chu daruk le minit som panga apel fe nuwa po an ron lang thei ta hau lo maya an lo ho hun pa nga ya po mu turan om tareng reng lo mai pi beti chuan ngai that lo na vak pola nei lo dora te thil lein an peng koi niang ti te ngai tua a hlau thong shan lo ti chuan chute e ronga bol lai chuan dar sari lemit som panga chia phone ron ritarang rang mai pibeti chuan phone chu la a beiseng in apasal mai kala alonia hei kan lo hodone o chomhelo chuang lumro te ron ti tura angaya amai ro chu pa ber chuan a beiselo lutuk thilaron sei tatlat mai Rachel chu station a mu zolo thu aron sei tamau mai le Rachel hi chumthum vel chumi in a ho turan lo ziru to wangin apa te chuan azing theyang bera chanchin ron sei thin turin an cha ma se hemini hian ni lengin achin eng ma ron report lo shim ti te an ngai tu chuak ngala tin Rachel in zan thima hlau dan ziale thim thama adoi ziate an hriat chian ema wangin anule pa te chuan an ngai tu tak zet to ani ti chuan beti chuan rang takin Boxhill Police Department lamawa bepop ngala an fanu bo thu chu ava report tak ngala amai ro chu police lam chuan an lo la thu tak lo hlea lak thu tak lo chu soilo an lo fiam vel mai nin
pi Elizabeth chuan a soi le lam zawng tak chuan police thlirna lam hi adik vena china om tho mai tleirol kum som panga borvel hi chu chungte laka han helve rap chin hun lai ania hetiang case chu an lo tong hnem ve to bok e mani atlang puin an chunga thil thalo thleng nge ti fin fiana mu mal taka om lo chuan darkar somni palian ngak thina chu tiang an nga nuwa chuan tam zok chu an ron lang vele mai thin reng bokani chu tiang chuan an ni po chungai thataka om turin thuan lo rona Rachel chu aril tram huna emo alung len huna emo aron ho vele mai an rin thu an lo shil ani a mai ro chu Michael te nu pa chuan an fanu chuan ring toka chu tianga han tlan bo mai chi chu an velo ti an chiang hle chu tia chanpui tu tur berni an ngai ten zonan tum tak silova chuan Michael te nu pa chuan an mania che chua mai thain an sheta a masabera abiel pa menia chuan kola thuan an zot fiata menia chuan chun cholan nei lain Rachel in chuan an school dance factory atanga nai te a shopping center Swan Street an tia chuan an kaldun niin ain soya thingpui dora te thilan ei duna chumi nu chuan dor pakhata kalin Rachel chuan a pheikok o em a leina nei lo wang a kalpel le thin jashu pakhat hi avaena menia chuan an kal le mai done mo ti lain Rachel chuan a zuar tu te hna chuan pheikok chu atu ka arun leitur thu sein loda thaturin ashil tamaya menia chuan makati viau mai mani bial nu te na chu asum din mun tlang pui po ashiat pui vea chu pheikok chu hun rei tak chunga lo otto ti tele aleina sumane ngai lo wangin munom thira an thlir liam mai thin dan zong te angai tua chu ti aleina suma han nei thut tur chu makati ve viau ani Rachel ye zolain thil te naktu kai shemayang ti bakin a chang du silo menia chuan a sahim na te ngai tua puya wangin azot non seka Rachel chuan a thian hlui pakhatin in hlona ho te siam sak tur thule engma lo thon oma om lo thu a shila thomhno te po adong hial mai theinin ain soi ni oma menia chuan she chak viau ma se Rachel chu adopt chuak zongang silova ti chuan ngai thalo ang reng taksi lo thon tur ber she chuang silovin aom taringot nin ain soi tlaidar ngale chan ve pel dewa an banga menele Rachel te chu anin kwa vonga Rachel chu na mangai thu shilin zana kanin bedonia atia ti chuan meni chuan a ho san tanin ain soya tin chu Rachel ya munun ber chumani thu a soi bokani pi Elizabeth chuan a thian dang te han bele ngal zung sunga anni point menia soyang bak chu soi turan lo nei vak big lo Rachel chu amu ta fu hlenin an soya tuemoin in hlona siam sak tur thule hlo po chiat vak lo thu bak engma soi du lova a chor tu tur chu tunge ni ti an zolain aman engma soya phallo ka chung te le menia po ka shillo kan pani in kar thuru kania ka soi chuak thiang lo a ti tlat box si ani ome a thian te chuan ngai that lo na pon nei lem lo Rachel chu a chelo vela taka a ma point magazine ko ma alan thu te kan lo sei to kha chu wang chuan a thian te po chuan modeling lamrong kai ni an ring ngal maya chu ti in an ngai a thalo lem lo chu wang chuan anu Elizabethin avabiak lai po hian an mang ang lo nin alanga shooting ten zowanga Rachel chu a ho vele mai tura an ngai ani a mai ro chu a fanu she chiang ber tu Elizabeth chu aom hle thei to lo modeling lamrong kai ti anan soi chuan huwa phei chuan thilangai tu chuak ta zok mai thani kalta mai khan Rachel chuan modeling lamlu chil tura somna shol ve tak adonga hlopo a chelem lo viau Rachel chuan anu rona ma se nu chuan alo rem ti hau lo maya a fanu chu modeling lamlu chil tur chuan alanau pangdeu ma hriat thule atana him lo pal a lo thon pui thu alo shilani Rachel hi mani in ring tok takania anin hlau oma angai ve silova anu chuan thila sha thiam lo mai angain tun chuma somna adon chungchang hi ashil du to lo tina ani theyangem chui zel photang ma se kan chui thui main like han pele lokila tin ne channel ilo la subscribe lo di chong khoi me subscribe sak ve ngala
notification khai on page chuan video thar lo chua piangin I first zia thei don ani pibeti chuan thilom dan chu an chut newa Rachel bo thu le modeling lam chuan in zom na ane nge a ring het bur to a mai ro chu tunge tho puya eng pol hnuai ange a in hlo ti reng a si lo a ma lo betu tal ka chu sia se chuan han chui chan dan tur po she thei deuh tur ania ma se khami chumpo khan Rachel chuan eng ma sei du tlat lo maya chu wang chuan an ni nu pa nu chui lama thiam na ril nei lo le ngal tan chuan han ti vak ngai na aom lo ani ti chuan azan khat na chu be se na ne na nga top mai lo chu ti thei dang aom lo atu ka khwa waranga an fanu chu ron ho vele mai turanga ina be se na chete nen mudzai an rel mai anga ani ti chuan atuk chuan chuang kai tangeya ma se Rachel thom reng shet tur ala om chuang lo Michael chu police station a chuan a vakal wang fanga official in mi bo report awa the luta ma se boxil police te chuan a mani an lo chanang tho khan darkar somni palidang ngak le lok turin thuan lo ron lea chuta lo la holo fo chuan an bo zui ngei tur thu an lo shilani police te lo chan dana chuan Michael chu a saphat toa a fanu chunga chuan thil thalo bera thlen vai chuan police te chu court ma khina avau hiala ma se chu ti chung po chuan an lo nui so ti ani home ti chuan chu tia dan keng ko tu te berin ma an lak du taxi lova chuan an fanu bo zon na chu Michael te nu pa chuan an han thok chan ta poster te siamin ko thler mun sang an tar thluwa an murem chan te piang nena an fanu chu thanem ngai taka zon pui ve turin an ngen zel boka amai ro chu Melbourne khopuya nula pakhat han zon top mai chu aizola te zon ang velania a hau tak khop mai amai ro chu hau tak eng ang ma se nule pa mangai na nge chu eng main alo dal zo lovani Michael te nu pa chuan an fanu chu zon chua nge en tuma ko thleran tlan kol zak nuwa chuan Rachel te school chu vain dig veshim shim chain an shia ti chuan Melbourne Dance Factory a chuan an vakal veleta ani Rachel bungroda na alokara te chuan thil tangkai enge motalo tak mielin tin an vahonga a wallet alo oma a chunga chuan paisa tlem te oma tin rail ticket hlui alo omboka ma se a poimo lai ber khoilama nge kala khoya nge om ti hria theina tur thil engma an muchuak zo ta chuang lo ani Michael te nu pa chuan Rachel bial pa menia soi dor pakhata phekhok le tum chungchang khawanga event chain an shele ta alo le tak takani phe chuan om na chui chua har sawak lo tura an ngai ani ti chuan rang takin Swan Street a chuan an vakal ngala menia soyang chia khan Rachel chuan phekhok chu alo hual ngeya ma se dor ngak tu te chuan alaron langle mialo nin an soya phekhok chu alaron leilo mai nge leitu reng hi alo om to lo zok zona avakhir chole ta em chu ti rwal chuan menia chuan thudikalo soi nge ni ti a chiang toa chu wang chuan ani chu rin hleli satrangin an thai bo theita ani Michael te nu pa chu an mang ang to hlea hun la chuan ngak ve der mai silo Rachel chu an zon mu har po le nungdam mu theina chan sa tlem tel ti na ania chet ranawa trulem chu ta le thudang dai takina deng zui ta tlat mai dor ngak tu zinga pakhat hian karma salo ka thil thleng chungchang heti hian aron soi chuaka an dora chuan customer dang dai takanea chu pa chuan Fitzroy Melbourne na danang lovin no chizorna mun puya siama chuta thok turnula churon zong niin asoya chupa chuan Rachel po chu asoma ma selo nar niin asoi chu thuan an shet chi amai chu Michael te nu pa chu an tlia ka rop hi aniber an fanu chu an ring tok viawa amai ro chu ti rwal chuan miom herle milep chia kan ti tam tak te po hi atira chuan an chungten an rin em te an lo ni ve de vek maya chuwang chuan Rachel po hi ain hnam hnoi lawang ti a soi thei ngot big lo
sum nei ngai em lovin a nei thut tur thu a thian te bula lo sei to tuna no chi zorna hun pia thok tura somna don thu anan shevele chia Rachel chu apian le ti tuai lo dig boxi eng kim mai chu ain nerem chawang reng viau ani chuta chu pala chu zel tang chuak lim lot ani ti te anan shele ta zel maya Michael atenu patan chuan amangan thlak to khopang le ti chuan be sei de ureu si be sei ngam chia silovin no chi zorna mun pui chu an va be pop taringot maya Rachel ti ming pu thokan om lo an va zot ta top maya ni leilo dor pui nei tu chuan lo changin chutin kholaya mi an som top ngai lo thu le an film khur heavy thu alo sea tin Rachel chu biak pon biak ei lo thu alo sei bokani chutia in hlona te nom taka alo in nam noi lovani ti han hriat chu thok huaina tham ani nge anga chuti rual chuan chu hmuna chuan alo tho si lo chuan Rachel omna chu an la she thei don chuang lo ti na ania an tan chuan lom tur nge lom lo tur ti po lo sei sak chia mahara sa fu mai ti chuan ani ni na chu mason om lovin an mang zo le ta der maya Rachel mel la mu tu reng ala om lo Rachel thian tele an chan chin hria an mani lai na tu mi ngam zat an local khoma tutar la khom tu lam point chan chin an ron ngai ven vereng boka chu tiang chuan police ti lo zong chu Rachel bozon na chuan an suaw to tin soila kan sei sualom love ti chuan chu te mi pui lama tanga norna ana satta ka chuan police lampo an ngeng hlei thei to big lo Rachel bozon na chungor tak an tho tur thu an puang veta Michael atenu pa chuan lom hlea police lam kuta om chuan thila fel duak turan ngai ani amai ro chu hemichum hian police te hian engtin ma an la lo ti hriat chuania mi sang kom kolang te nan in soya ma se Melbourne ko thleran lo tlan kol vel mai ani ti anua an shet chuak le ani Rachel bial pa menia chun lo dop vengeya ma se la ka chuan thil dik lo eng man mulova menia lain rin hlel tur ei polo shabik silova police te chuan to pa heti hian thutluk na an siam ve taringot mai Rachel chuan menia fa pa ya a chung te hriat a hlau em awangin atlan bo ta ni tin thuan khai khom ve ringot maya ma se Michael atenu pa chuan an oi chete ei lo chu tiang thil chu lo tok ngat se chuan Rachel chuan anu le pa te chu a hril nge don tian chianga tin a bial pa menia point chuan pu na chu a phana sa hle police te chuan nu chuan pe lo wangin thuan khai khom tamai ni na langa mi bo chung kwa de tan chuan a be don thak to khopang le ti chuan an theang angin an zong zela damdoi na le mithi dana hmuna te Rachel ti ming puan om lo ten an zot kola ma se an ni line thu nei tu te hriat puina lo chuan personal information and pek chhuat helo thuan lo soizel boxi ava hau tak em Michael te nu patan chuan amang an thlak tak zet toa an fanu chu thi nge adam ti po an hre lo police lam line ma kan la tirang chungin thu thar eng man ron nei thei boxi lova Michael te nu pa bok chuan nu chui na chu an thole maya ngai ani chu tia che chole tuma anin siam mol lai chuan police officer pakhat hi ron lang venol maya Rachel pindan vel en diga du thuaron soya Michael te nu pa chuan phur takin an lo dong songa a room te po chuan ko muwa police pa chuan room chuan en kwal thuaka Michael te nu pa chuan eng tak mu chuak ang mo tin an lo nga karenga ma se police officer chuan thu thar dang lam vakaron nei le chuang lo Rachel chu atlan bo nge ni arin thule an nu pa chu ril ru ti thoven nan counseling a kal turin le an fanu pani dang te chungai tua zok turin thuro na peta hlau maya Michael te nu pa chu an chek le eng po ni se an fanu chu an zon mu watangaya police lamin an puidon lo tian chiang to boka nu chui na chu an kowan ngat le ta ti chuan Michael te nu pa chuan an che velami an thian nai tele an chung te nge po ni ro se ril helo man hriat zong an ziak chuaka
ti chuan le Rachel nu chuan thil pakhat ngai tua chuak le ta zok mai Rachel bo ma kar ni liam ta mai khan an chanom pa mel petrua ve deuh hi an inaron kala Rachel in bol zo bolina tanga ron chuakin chu pa chu anaw an naw pang berbula alo chulaya muwa rang takin nu shil ngala Elizabeth chuan havin voi khat manina local to lo turin tia tin he pa hian chum ni ngot konga Rachel lo zui to nge ni ome pi Elizabeth chuan chu pa chu aring hlel thar ta hlea ma sen mani ma han la turin ti thei an nei tlem box sia ti chuan police box chu anan pun le ta an nu pa chu station an vatlan wanga ril helan nei chungchang te chuan va reporta ma se police te chuan enga man lo langai ta chuang lo kan hudin khoral hnem tolu tuk tin an lo nara Michael ate nu pa chu an ril ru an na hle Elizabeth pei chu atrap zoi zoya an mani pui tu tur ber nia ngai ten chu tia thamlo takan lo tong khum mai chu na an ti tak zetani ti chuan lungnur takin in laman holea ma han lak chun zom ngai na vak po an shetolo a mai ro chu tia beidong takan thut lai chuan an fanunau pang ber he der chen nu Elison ne na tangin kol poimo heavy utsuak an dong tanol mai Elison chuan Rachel bo thu chu lo sheve chia an zon na konga tangkai mil takin tin aron kol ve top mai ani Elison chuan March ni khat Rachel bo ni khan a chen nu u chu Richmond bullokom praram tram station a tlaida ruk chuaka chan lain me che pakhat ne nan ti lai mu thu aron soya tinan bul nai loka te po vakalin tlerol na chonan ti te po lo sheru ve de whatever Rachel le chunu chuan in cheina ti velte mi pachelo chung chang te school chan chin te le tlerol ti tu ro mang thil ho deu ten soiduna ti chuan tlaida ruk chuak rela chuan an chuang ho ta feka an ni chu High Street le Williams Road in po na kong zona an chuk thata ni in a soyani chu thu zet chu ngai poi mo lo chi zia zang ani talo Elison chu Rachel nau thian nu ni wangin Rachel chu a haidon lo ti chianga chu wang chuan bo zui nge yangai ani top mai ani police lam nen point ti thalo vio ma se amamo tu zo kan ni mio wangin an do sham angaya ti chuan a vai thumnan police station a chuan an vakal le ta tun chum chu an thukena khal thato boka police te tan po han bo zui lo chini ta big lo CCTV record atangin praran tram station le amun ma vel te chuan an en leta Rachel nau thian nu sayang nge chuan March ni kata Rachel chu mei chia tu ti hriat lo nen an kaldun lai an mufu ta chat mai ti chuan mita mutu Elison chu anan kom chiang velea ani chuan Rachel thian nu chu ama aya upadeu shetani arin thu a soya a mel polo la mitthla thei nge ya ti chuan sketch artist nen tangkopin chu nu Rachel sangoi zon pui niom tak chu alem an han ziak ta Michael te nu pa chuan an en fanga an shet hei mai lo ma se nu ber chuan angti dewanei ta tlat mai chu Caroline Reed Robertson in Rachel ain kum nga velin au pa Elizabeth chuan na kum thleng a hriat chian em chan chu eng dang wang ni lovin Caroline hian Rachel hi tun hmain alo om thin ani ti chuan nu chui tulam chuan Rachel om thin tu nu Caroline chu chui zui ngal thain an sheta Robertson chung kwa le Michael te hi kumsang ka zakwa som ko pani tang khan anin chenom chana fanu pathum ve nein Rachel le Caroline te hi au ber ve nia in chenom chioman ni boka mei chenau pang paruk te chu in kom nge in ngai na viau om takan ni lain chu tiang chuan lo ni hau lo chung ko pani te chu anin po lo hlea Caroline bi ki chu an kom thei ve ber zoka chumi ti lova chuan anin bezen lo ani ome achan po pi beti chuan soi fein keroi nu le pa te hi anin haw na sachin hlea kutte poin thak forin thu asoya an fa te chu pona pon chuak ngai manglova in chung anin khar khip deuh reng ani ome
sei tong khan pu Michael te nu pa chuan keroi takhi chu an po hlea Rachel tu nau poin an ngai na a keroi poina duat viau nin alanga chu wang chuan Michael te nu pa chuan anom lo hlan tin Rachel te nau chu akutan da mai thina chu tiang chuan Caroline chu an ringam viau ani amai ro chu Rachel bo thua hian eng ang chin nge in nam hnoi na nei ti chu hriat chua nge lo ngai ta nau omatan po an rin em khan anau om thin chu arubo tamayem ni chui chho chanang o chu tiarin hlel tur chiang fakan nei ta ka chuan thilom dan ten an ngai to leta Michael te nu pa chuan Rachel bo nuwa thil thleng a hun lai eng te wala an lo ngai lo thil pakatan hret chuak le ta zok mai khatia Rachel bo thua than nu khan chenom khoveng an mani lai na tu ten an ron hnem ve cleara an torpui thu te soin an fanu chudam taka mule ngei turin du sakna te an ron hlan hloma chunga ron betu te zinga chuan tunarin hlelkai berlo nita Caroline po hi alo tel verenga ni ti an hret chuaka March ni sari zandar college an vevela khan ron kolin Rachel bo chungchang vel te chu aron zot fia vea aom thina ni wangin angai to ve ni chu te po ti thenga ma se magdeu mai chu bidang ang lo takin aron biak reilo baka torpui na lam eng ma soilang ve tlat lo chung anin biak dan vel te chu ho hle angin lang ma se eng ma ngai tha thiang tolwa nu chu tu te chuan chung kol ron man dan vel chu chui chian tulin an sheta ti chuan an call history te han chui chara chu ta le thilrin hlel om bon tuar turul tukan mutsuak tariap mai Rachel bo ma February ni somni priata dai to khan Caroline chuan tlaidar nga le chen vel khan chum ni ngotaron kolani ti an hret chuaka chuta ami biak line nen chuan darkar chan ve ayare ve anin biani ti ten mutsuak le ta zel maya Caroline chu arin hlel om ta tel mai akuma kumanin biak tolo nuwa eng fakau ngian soyang thianin kom ngei tak pon ni shan lova eng em nge nian soidunang ti chu zona poimo takalo ni ta chu zona chang thei tu chu mi pani chianoma pakhat chu mi bon zon lai me ka Rachel nia pakhat le chu Caroline ani ti chuan tu chui tu te chuan Rachel om thin tu nu chu zon chuang ngei tumin ma an lata chu ta wa nei thlak takin ma son na an murang kher mai Elisanin Rachel a mu nun ber na mun nia soi tram station bulde uloka khan keroi chuan in alo lua rengani ti an hret chuak tarup maya ti chuan thu zot fia turin ain lampan chuan an thok chuak ta ngala Rachel nu le pa te chu le lam kong zong tak chuan an lo maril ruang reng lea Caroline chu hoviau ma se an thla muang ru viau mai Rachel chu huai kombolin lo tlan bo po ni se ama om thin tu keroi kianga aom chuan a him turangai na an neya beise na thar ne na eng zong in thilan thlir vele theita ti chuan tu chui tu de chu an vatlenga Caroline in kong khar chu an vaki kri ta khak mai amai ro chu chan na aom lo tu chui tu de chuan an kik non le thina ma se chon tu reng anom theita hau lo mai chu ti lo ni ta ka chuan tin nu chui tu te chuan a bul vel mi te an kom kuala chu ta le thil dang dai tak rin lelom boxi thubeng war thak bon tuar turul tuk an lo shil tarup mai March nili Rachel bo tangani thumaliam nu khan an apartment kota chuan truck lian ron dinga a nu re lo te ami pani ron chuakin keroi room laman pan chowa ti chuan thil lian ang reng tak engemaw hi an ron zon thlanin an soya thunom te chuan khai nge ni tin an lo zot satli ave mai maya keroi chuan milimani thule apa farm lama da phe tum thuin a chang nin nu chui tu ten hena chuan an soya chu milim chu blanket in a tuam cha luk nin an soi nge ani khaile nu chui tu te tan chuan ngai thata ka om chi ni ta hlek lo blanket a thil tuam chu milimani tak takangem nge mi ruang zok zona avak hir ta em eng poni se chui chiang turin aina pon lut thei mai box silova ti chuan chunulama kalnon le turin an hole ta phot ani ti chuan tlai dar nga bor vela an valet le tangeya kong khar chuan an kik lea
chan na lom ta chuang lo amai ro chu tun trum chu sar chuaran tenan ri khap to boka hoi hom kwal velan tum to lo kong khar chu an chu cheta buai mai ani ti chuan in chung chu an luta a thim rui maya an ke pen bak thom ri dang eng ma hriat tur a om lo nu chui tu te chu phim khur takin an kalden dena chu ta le bedroom an valu chi mai chu chhuata chuan meiche pakhat hi ni khoshalovin alo letreng maya atira chuan a thiamon ti hmana ma sen en dik nuwa amar phuan mule hlau maya nu chui tu te chuan medical team kovin damdoin laman phur phei tangal ani chu nula chu Caroline nge mai chu lo nin doctor te chuan an boy som ngal chara ni khoshalova lo chan chu phung zol chikhat epileptic seizure nei wang ni ti an mu chuaka chu tlang puin zuin na sat wangte muthat lo wangte ru halu tu wangte in aum du bi kani chu ti lai chuan a in chung chu nu chui tu te chuan an lo dap ve mek boka atira chuan thil dang lam eng man mu mai lo bek le khabu ti velte lo in chop nok nuaya le kha phek pot la dar nual boka amai ro chu chung le khabu velte chu an bi chianga thil dang dai takan mu chuak tariap mai lekha chu lekha phek satlia mai lo ni o zawng lo maya ming thak na form lo ni reng mai Caroline chuan ming le ani na identity zawng chu thak veka lo tum reng mai hi lo nia a mai po plastic surgery manga siam dang lam veka tum thu te nen lam lo in ziak veka ni chumole chuta le a ming identity thaka tum na chu an en chian nak chuan an mi bo zon lai Rachel Barber ti mingaloin ziak kul mai chunin hei zet chu nu chui tu te poin an la suang tua ngai lo thil ani tlat ti chuan he nu hian eng thil chiange ti tuma eng thil chiange lo ti to ti chu hriat thuai lo chulta arang theng berin hospital a chuan an vocal ve ngala keroi po chu lo har thavele viau toa ti chuan nu chui tu te chuan thil dang soi kwal du alovin Rachel na chu anan zot ngal pop maya chu ta le anrin lo tak main Caroline chuan pe hel kwal map lo hian a thi to ti zongin alo chang rup mai a phum na mun po soi ngala ti chuan Melbourne atanga kilometer somsari leka hla Caroline pa huana nge mai chuan a bo atanga ni som pakhataliam nu March ni som pania Rachel ruang chu an va mu chuak ta ani a ngonga telefon shui lo lain veta an postmortem nuwa shuya re hlum nge ni ti an fin fiata bok ani Caroline chu policein an la ngala chu ti chung zong chuan in chir le poi ti mel po a pulo police ten dam chunga zel manga zu thei thu ten shil poin eng tin maum lova a om top mai ani tin seila a chiang berome ole kan ril ruwa chuan engia tha chan ber chunita tin zona kan lo nei nge in arinom hei taken chui tu telam tan po hriat nge nga ya ti chuan ril rulam doctor nen tangkopin Caroline hring nun chu uluk takin anan zir chiang ta Caroline hian ril rulama har satna lian tak mani in da niam na midang tluk ve thelo nia in hriat na lian takalo nei rengani ti an mutsuaka hei anule pate na den koldanin thui taka shilbok seitong khan an chung ko borua ka rit thin lea in chunga anule pate anin hau renga chuta an fate chu mitlo lak tlak lo chelai le deranga an chua thina an mele piante soi selin mi fate an tluk lo na lai ringot an shil thina anin rin tok na hlo vek khopin an siam ani mel ti chuan manin du khoplo na lian takan lo neya abikin Caroline phei chu au pa berani na an hauna sa boxia angonga rap thak ta hle ani kumsanga zakwa somkwa pania pu Michael te theno ma chuan an vapema mani chiain ti ngoi lain thenom tleirol mel tha boxi pianal boxi zei boxi han mu chu athik tangoi ngoi maya a chilta ani hei adik zianem ngenan ama ngein adairia lo ziak na sahlea ngai zong ang em chuana en lo na Rachel hi a star bon top aniber ti chuan
angai san li a chil Rachel ang om ve chu dua ato pa ru man na rap thak tak siam ta Rachel ni na identity zong chu ruksak atum tariap mayani adai rialan danin Rachel tha dan tur hi kumnga chung te mewalo ngai tua thwa ti chuan modeling chu ma thea nein Rachel chu awa thlem ta ani atira kan soi modeling lama som tu nei thu Rachel na nuwa shil kan ti po kha tu dang nilovin Caroline nge mai hiania khami trum khan anu Elizabeth chuan rem tilovin atana him tok lo dante ashila Rachel poina narata khania amai ro chu Caroline chuan a thlema Rachel chuan chungril taka modeling lama kal chu chak ve tho ti te hriat karawangin asom tluka ti chuan atopa dollar za hlo theina turanga soin anin som hlo tlingta ani Caroline chuan a thil ti tur chu ma shil lo turin atia abial papo ashil thiang lo a hmaina nuaron to a lo phal to lo boknen Rachel po chuan ngoi renga ti mai chu thain asia ti chuan tu ma ashil talo ani aril ruwa chuan tlai khat camera ma awain pos zoyanga atuka dollar zan nen a bazar hamanga tin angai to te po ani mai theye tin keroi chu ama thin tunu nia hlo thon turomin a shelo te po ani na ma se Caroline chuan tumdanga lo nei reng si March ni khatlaya chuan ina ashwai hoa thalak main yoga ti phot turin atia ti chuan thok le khata anunga tangin phone sri mang chuan arek ta vak maya ato pare chele chu arek hlumta ani ti chuan arwang chu blanket in atuama athom no da na chuar chunga akhunga ni tum nuwa apa huana chuan awa phum ta ni tin nu chui tu tele rirulam doctor te chuan thil thlen nan chu an khai khom ta afin fiana tan diary ombaka ama Caroline nge ya in puang boka chu wang chuan ko ta po in khin buai shep ngai lovin chin fel thei mayanin be sei ani ti chuan kumsang ni October thla Caroline chung thu chu an ngai to ta ama aloin puan na sat to telul nen ko chunga chuan engma sei du le ta tlat lo mai Rachel tha dan vel chu engma mumala she to lo thu sei le ta dai maya ma se hei hi amak vak lo prosecutor lam chuan Barber-i Case wangin ngai na thiam na om thein be sein yan ngaya au kil lam poin an ti tir nge tur thilani vetlat amai ro chu prosecutor lamin evidence an nei thabon turu to mai sia aru marai cheli thala kan mu zo zai te adairia thuziak te mai baka rei cheli birth certificate nen lamalo kol tian mu chua te chu defense lam ukil tan phat buai ngai na om to lo ama po to pa in puangin rei cheli chu atha ngei thu asoya ma sein chir na le poi tina nei thuero voi khat ma soi lang lo thung rei cheli kha ka at sila ama ang ni ve ka duwa wangin ka thata ani na zong kha ruksak ka tumani ti bak eng ma soi lo ani ti chuan Caroline Reed Robertson chu Rachel Barber-i tha thu boya chuan thiam lo chan tir niin kumsom ni chung lungin tang turin a chung thu relania kumsom panga tan nuwa kumsani som panga khan a chuak le to ani Caroline shemna thuwa kor thutluk na hi Rachel chung de chuan makantin oi harsa an ti hlea chuta kumsom ni tang turati kumsom panga nu an han chua zalen le ngat pe chu an lana ve hle ani amero chu Rachel nu Elizabeth chuan kor ro rel chu ani ni na ni to afanu thattu Caroline le a chung te chu zar boy to lo turin mi puite le thuthar la khom tu te ange na ni a psychiatrist ne na in puan na Caroline hian Rachel tha don lai khan athil tum chu a thul le man trep nin ain soya ma se enga moin amol toa athil tum chu titlang lo ma se thu boy nei to don tho ni in hriat na ne ya ti chuan a that taringot mai ni in ain soi ani ole he case hi chu adang dain awarap thak em zona po kanga khop mai enge Caroline ril ruwa hian omang engtin nge Rachel identity hi ruksak thein be se reng ni ruksak ta tak po ni se engti omzel nge tum tin Rachel po anu thu khalo oi ve ta le se athi kherangem ko tutluk nei ipom puyem
chung ko in kai hroi dan chung changte a soi tura tam lut tuk comment section aron sei chun jom ve te khai tuk chuan nuam choi tui mut tui mang tha vek ule